Raya le achian te ho chuan YouTube loma viewer an nei tam theina na malak dan tur an lu soi ho meka an chian pakhat chuan Mizoram a thil thleng lo soi chuakin current wear che cha ve mai chu alo rot mase Raya chuan alas Pati ramngo a thanmual an ro san to akal churotin chu hmuna chuan thlarau chol ha dam lo tam tak anom ti alo soi bok atuka an chian panga chuan alas Pati lam chu an pan ngal kong laka thilei tura cholin dito chuan restaurant nei tu nena alas Pati chungchang te chu alo zot restaurant nei tu chuan thlarau chol ha dam lo tam tak anom thu shilin film khur hle turin atibok thila nei zo chuan video te chu record tranin alas Pati thanmula ankal tur thule chu mun chu khovela mun la omte zinga chirtel ani ti te an soya an cameraman Randy chuan a thian te hnunglam thingkung bula mihring rong am ni om tak chu hmuin chu thil chu chelovin ading renga a thian te chuan lokovin Randy kal hnu chuan chu a thil hmu chu a cheson ta hrut mai an kalzel hnu chuan munzol nuam tak va thlengin chuta chuan puan in kai mai an rota ma se Randy chuan a thian te hna a thil hmu chu silve in a thian te po chuan makan ti kher mai chuti lai chuan an pia maya meiche korwar ha loading reng chu hmu in Raya chuan an thian vega chu an bula a om to lo ti a hre chuak ngal vega chu ko ngalin chan na ero an dong lo ani ma se Raya chuan an pia maya meiche korwar ha loading reng chu an thian vega ni tlata she in vega chuan a thian te ho chu a prank alo ni chu hmuna tang chuan kal zelin thanmual chu an va thleng ta ruang te chu phum lovin mau manga siam do san chunga an lo mutira phur tak chuan video te chu siam chhun zomol molin an ruang da te po an va en fia Randy po ruang bula chuan lonin ama lang telin ruang chu a cover bok dito pon ruang chu interview te lo nei puin an la hlim tlang hle a thok le khata dito bula ruang chu lo che thutin dito chu a phu chiang kher mai mase Randy chuan ruang dana chu a soi che alo ni Raya pon ruang puan an khu tat chu va bel chiangin a thior lai chu alak saka a thian te an phur view lain Jesse chu aw manuam thei ta tlat lo a thian te norna avangin ruang dana chuan avalon ve in a chunga chuan ding turin an ti a mase ruang dana chu tliakin Jesse chu mauzuma chuan a in thil tlang ta hrok mai Jesse chu kapo chhon lovin aboral ngalani Jesse thina awangin a thian te chuan hreom ti in pangai takin an la om theilo Raya chen in kongka chu ama a loin hongin banga athil tar te po chu ama in alo che a alai chit po lo phezok zokin cher po ama in alo tolson atuka Raya in enkol tu in athalak tar te asiam thatmol mol lai chuan thalak pakhat chu ama alo che in a hlau kher mai Raya nena athil ton te chu hrilin Raya pon makati hle a dito po class cultura in bot sayin a ina chu san don lai chuan a hnung lama mi tu emo in an zui ve zel bok class an kalain Raya chuan pon lama mi se thlarau rap omjet mai mu in a hlau kher mai mase a han en chian chuan an college tifai tu zawk alo ni chuna thileya an chol lain Raya chuan an thil ton te kha angai toilet neu newa a phone chu lori chhun zomin a phone chu dokana trangin atlata top mai a phone chu zuda pin a tol son ta zela a phone chu zula in dokan hnue tang chuan a hmazona meiche pakhat dokan kila lo thu ve chu a hmuta dokan hnue tang chuan chuakin dokan kila lo thu chu riska alo ni riska chuan Jesse ngai ventura local ani thule Jesse chu a thian tenen an chu pui ani ti a hriat thu shilin Jesse nu po amang ang to hle ti a hril bok Jesse phone chu ain off tlata wanga an call tlang theilo thu shilin Jesse nu chuan a fanu bo thu chu police te nena a report to thu te an thian dang te po a chui zel tur thu te a hril
Randy chu achian te nena restaurant pakhata in mutura in shilin awa thleng hmasa a Randy chuan Jesse thlarau ngai mai chu a muta mase thok le khata Jesse thlarau chu bole in a musul mai alo ni raya pon a phone notification dongin a han en chu makati kher mai dito bula vakal vatin alas Pati a anjin na video chu engwanga upload nge ani ti azot dito chuan ama upload ani lo thu alo changin raya chuan video chu a en tir ve ngal chuti lai chuan anjir tir tu chuan dito le raya te chu class chu san tur ati in dito chu man mo takin atlan chuak ngal raya pon umzui vatin class chu san rol chuan alas Pati than mola khan alo om ta thut mai abul maya Jesse thlarau chu muchun zomin muang changin apan hnaya Jesse lu chu alam hoi zonga loin her kwalin raya hlaulu tuk chu atlan chengal mase reilo te a om na mun chu loin thak dang lamin kolesa chuan alo om renga dito chuan Randy pon video chu upload lo thu shilin Randy chuan vega thil ti ni a angai thu alo soi vele Randy chuan vega chu sumlama har satna ato avangin a in luaman po a pek thailo thu soin julai muna tang chuan an kalsona riska chuan raya le achian te chu dinan anwaya a mudu thulo shilin an kal ngala din chuan Jesse chungten Jesse bo thu an lo report thu te shilin a omna an shemielem ti alo zot din chuan raya le achian te chu vauzuin atu khowar mange ya Jesse chu an mulo ni chuan police station a anin soifia angai to tur thu ashila raya chu vega ina vakalin vega chu laule khurder der chungin alo chapa vega chuan Jesse thlarau chu a ina a om thulo soin raya pon thoma the chun zom vega chuan Jesse thlarau in ati boi ti lo shilin raya chu a thom hriat na lampan chuan akal ngal room kongka chu vahongin bathroom lama chuan thom a hre chun zom lau tak chungin bathroom kongka chu vahongin puanzar phena hlimthla a muta puanzar chu ama a loin hlim hongin hlimthla po abozui vega chuan churuma chuan thlarau an om ngei thu lo soin box atangin kutrap omjet mai alo chuak ngal raya chu man mo taka tlan chuakin vega chu kai chu mai atuma mase inchung lama tangin Jesse thlarau chuan alo patin an in po fe nu chuan a chuak theita shramani tlailama chuan in mukhomin alas Pati atanga an hon nuwa an thil tonte an in shiltona Randy chuan vega nena an boina to chungchang soipuya tumchanga alo ngai thak sakdu thin lo chante azot dito chuan an thil tona khan Randy chu amo phurtu apu in rongdana a Jesse lon chhotura shiltu po Randy ani thu alo soi vele Randy chuan thin rim zetin ama wanga thil thlenga ni lo thu soin alas Pati a kal rotu po dito ani ti alo soya chu thilawang chuan in hial chun zomin vega chuan thin rim zetin in hial boi to lo turin alo ti Randy po thin rim tak chungin a chuak ve ngal Randy kal nuin vega po ruma muin raya le dito te chuan an shet lowa video upload ani chungchang te an soi chun zom raya chuan an thil ton hnu tang khan thil mak tak tak aton thu te soin dito chuan alas Pati an kallaya an voice record te alo playa vega po bathroom dar thalanga ngoi renga loin enin thok le khata a mail chu rap omjet main aloin thak danglam ta thut mai raya po aruma chuan mu in voice recorder chu ama in aloin on le voice recorder a en fialai chuan a hnunglama mi tu emo an ding nia she in ahan hoilet chu vega aloni raya chuan umzuin vega chu boruaka akang ta vu mai raya lam chu lo hoin a mel po rap omjet main a in thak danglam ngal raya lampana boruaka lo tol phein chuata anem plua man mo taka tlan chengalin vega pon a umzui vezel bok vega chu thok le khata in hnoi lama tla in raya po in hnoya a chuk ngal wat vega chu dokana mu in pa ngai takin alo om to ani raya chuan vaboi pui vatin vega chuan alo hlawa man mo takin in chu chuasan ngalin Randy po akongka chu mi tu emo in lokikin reilo te a light chu athim zui
a lighter chu ti alin abul maya chair chu boruaka akang vu mai thlarau nena chuan ani chu engwanga umzui nge ani zotin Randy hian ama ti boy tu thlarau chu Jesse thlarau ni nge in angai ani Jesse chu ngaidam dilin inchung pan chona stepa thlarau chu a chho ve ngal Randy chuan camera chu manmo taka la in night vision chu a ona in chu video la kualin thlarau rap omzet mai chu a mu chun zom atuka vega ruang chu an college sa muni in college building atangin azuang thla aloni athian te po vakalin vega chu Jesse thlarawin ati hlumni in an ngaya Jesse thlarau chuan anni ho chu amalte te in ati hlum don ni angayin Jesse ruang thataka William turin alas patia kirle chu an rotani alas patia chuan vakirle in Jesse ruang po thatakin an phuma raya chuan Jesse chunga thil thleng dik tak chu an pon zarangai thule remna machon po in hom turin athian te chu ashil chu hmuna tang chuan ho in Jesse thlarau po hadam taka aom thei to an ringani mase an beise angwatin thil athleng ta haulo mai thlarau chuan amalte te a umzuin anni pathum po chu ati hlum ve ta ani